panuna mangai na kong bumbo he thun on ziak tu hi zungol ve na tanga atal chuadan ro pui tak ron ziak tu rin fela khol thing kha nia tuntuma hian anu pui ne nan inkar chan chin ron ziak lein phal tak maya he chanela da tura min pe ka wangin achunga lom phu ka soi mol ania kumsang ni pariat kum top December ni somni pali urlok zana nia kan then oma mi ka thian pa nen chuan kanin chungzola nula rim lampo ngai tu lovin mei chempa ai chung chuan thiam lutuk faran lo zetin di ki ngatin kan hla ruwa tham lo ngei mai mangai jasmine ti la ngei mai kha uluk faran chuan kan au chu pui le ni kha ka thian pa hi azai thiam lol lo ma se chu chuan ke ma thiam in ti tirna min nei tir dai zai huai nei ro chu tlem te chu kan muam vein ka ria chuta kan zai tui zela kan meilum ai point a thok tana kan phur tel tela kan meilum ain min ru charge pa zel bok avanuam sot em mi te suan an duat lai te na kan tur aran pom ai tuar to keini la in chu tiang lam kan ngai tu man lo kan hla saka chauril ru kan pe hladanga kan pakai zela chuti lai tak chuan ka phone 1100 ngei mai chu chaya thlung ngei mai chuan aron zai ve tara dat mai le kan hla sak nen awa in rem te lul em phone ka hlin na hrui chu khoin a bo pal hlau tak maya ka ngonga ka or ngei mai chu khai chuakin ka han ena number hlang ni tlat mai phone chu kan ena zan lai dar so pani chia lori in ti polai tak mai chuan kan hello puam deuh thala chuta ke aya nal le puam zok hian hello Christmas si bai idam mo aron tia I hile min thetlat mai minon bol mai nge minon thetak tak niang a ola chu angai nat om phian boxi dame Christmas si bai le tungei ni ka van thre mai lo che ve o kan tia ani chuan ia mai mi te hriat lo te ini lom ni ka in soi don chuang lo mi te hrelo der vela I du a khan min ngai mai ro ni min hriat chuan a tok min chiang tlat ka ming ngei mai khan min ko chiang tlat mana ka bial nu hlui kha ani don hi man pui tur nei lawanga min non bem le don ani hi poi chai leinem chas nei lo lai ni bok nen a poi top lowe hei hi ani kan nu nen kanin ton masak ber dan chu kha zan kha voin thleng hian nimin maya thil thleng ang mai hian kala thachiang lunga leng hle mai ti chuan a ming po hrelo chuan kanin kom chho zela zan ni thum kanin piang nu chuan kanin ngai na to hle ma se ka ngai thata hau lo mai ka chan chin hi ring hlel om le zau thin a minga soidu miau lo wangin ko mol top aya khati hun lai in ngai zong te in ko na ber duat tin ka ko mai thin ama poina holo hle ma se ka ngai hi a thato hlol lo ni thum li vel in nel taka kanin biak nu chuan le hai role a biak tum kan ni lo ti ka in khre chuak ta ka ming pui ang che thian pa na ya chumi a biak tum chuan phone a kal suala wangin keima chu minon bia chu lo ni in kanin kar thu kal thui to si ka ngai na in ka du tlat to box si aw khan min ne tlat to ka in soi ngal mai chuan enge thleng don kre box si lo om dan thiam war ngai em eng po ni se in soi ri lo potang ma se chutiang in bereng chung chuan in thiam lo na chuan min tur utut box si a to pa chuan eng po huamin ka in puang ta roi maya a biak tum ka ni lo thu le phone kal sual ni thu te kei poi na tira ka hriat mai lo thu te chu ka hril ngal mola kan kal thui to in mai na hial kan lo thlung man to box si a soi tu zak bok a dong song tu zak bok soi tur wangin a re hian a re tlok ani kha a chan na nga chung kha a vari du ngar tak chutia thin phu te pa a chan na ka nga lai chuan ka hlo thon ang nge in ni phot o nakina ka ron beleng che ti le phone ta chu a rul ta in ka ria ka ngai nga le me maya ka phone let ngam to mang box si lo in chunga chuan ka vei tar ngota a rei du nge mai dar ka ni don nuwa chuan ron kol le ta rang takin ka lo la fata chuta chu soi chu lom ka thei hil thei to lo tur le mei chero pui tong ka hriat tang ni eng kim mani turang ani zo to a kan thu tiam kha vong zelila in mulo po ni la rin om takin om tumang eng tika emo chuan kan lei mu ve ma na chu thu zet chuan min vatilom tak em chuta tang chi chuan bultan hlim om le hau tak per chu kan ma chon tan lo ni der mai hetianga in mumia lawa kan in biak hi kum hi atling lo deuh chuan ka ria ma se kan in ngain kan in thlahel ve mem boxi
ani an khua biate a oma ke aizola chu tiang chuan hun rei tak chung kan in ko mani chu kan in muta ni khat chu in nei na lo kal don thuron soita thut mai ka va phur te reng em in mu na mun tur le hun te soin kan valim em an lo chuk ni chuan ka hel hol hi ani per mai eng ang mel pu nge eng tia sang le toy nge a hang nge ngau ti ringot chu ka ngai tua heti hun lai hian ITI ya MMV ka training lai nia van nei thak takin trainees union tiwa president a min thlang nge nge training ban vele chuan ka ho fang fanga zan hun ka khak hel to le in mu kan tiam tlatalom cho kan ei kham fel me chuan dar sari alo pel der to man moril ru tak chung chuan chung ta khiat lo chuan ka kal ru za zala pon ka thleng chi chu atlanin ka tlan ani ber mai a thlen na mun kan veng then om veng luya a thian nu te in lampan chuan ka kalwang wanga an omna tak ka hriat lo wangin an kota min lo ngak turin ka hrila kan veng atang chuan a hlalem lo boka kar lawa ka thleng chu ani tamaya min lo nga le nga lo chu ka phone a min lo nga to thu soya zan thim hnuaya chuan a ruang am chu ka hmu rei ruaya khatami khai niam tin ral khatang chuan phone chuan ka zota ani thuin min lo changa ka oi lo nang ma nge ni chuan i ban han pharte a pharzel boxi ani theilo hei chu tinge ama lo om lo hetiang no pangte lo om tir ka ngai dana ni vak lo a om na ka vatheng chu min lo ha tir che ni mo ma mi kan ti chu a lom lo kherasin enge mi khelo vete zan thim hnuaya le ngal ni chuan khoi mo ka pula hin an ting te tin ka pula chuan ka tin tira ka rei kan va in chen lo na satak em pu tuin mu te po kan anga lom mole ma se rei takin kom to le in nel to tak kan ni wang chuan putari ron thlang miau sia kan ti chu anui na sakher mai he mi zana tang hi chuan tu ma dan theile po then theilo tur khopin kan in pota avan nuam si em mangai na chuan engki ma huam thin ti chuan kum ni don in hulawa kan in piang nu le avain kum li don kan in zui nu chuan kan in tu na po ana sa in kan in po to le a keila zu le eng mo wangin chung kuwa kama ka chero puisi heti chung zong hian ka chung ten ngai zong ka nayan threlo ti chuan in zuya in du tan na chu eng ma po nei lo le ngai tu na po nei lo chuan kan in ruve ta ringot maya in lama kan in hloi hongam si lo ama chung te in lama kan in rutai hei hi kan nu ne na nu pa ni tura kan kong zo bultan na chu alo ni tareng mai nu le pa te thu oi lo wanga hreom le ra thei reng renga hun mang ni mai la nu palim na hi kan sar chuak chiang hle mai ti chuan hun eng mo ti chung chu kan nu u ka zen te in lama chuan kan khosa ve nok noka in lu tu te song pa reng ta chu a to pa chon bong kon veng monga in hnuai jim te chu kan hu ve ta bung roi ro kan nei chaw le kan nu ka zenin dan lop hle thayang chi kha min pe a midangin blanket do bol lui to lam min pe boka kein ka hak thlak thop no tlem kan nu in chu tiang bok kan bung ro kha rambo polythene a leng vek ma se heti hun lai hi kan nu pa kan limber hun ani hian mai thei sunday ya kan riak lut ngala kan ria lu zan hian chu chum na chu soilo bu fai ti te chu wana ra ang hlo cheng somriat chi kan ne ya gor khale thil zor bong ko na mi somli man ka han lei wang wanga chu chuan kan in ho pura zan khuain kan nu pain kat kan denga kan lanui uar war theinia ma se mangai na tik tak chuan an nuam me mo a hreu me mo alo soi reng reng lo nia mule ole heta tang hian kan nu pa bul tan dan kan re thei zia le rampam chi kan me lai te kan nu in chal tlang a ro ra chua keizar kota PNS te furniture workshop a ti chuan ni tin bong kon monga tangin ni tin kein kan kal tang thina ka ho pa kan nu ro ra chu kalam ho thin lai te ku wa cheng som man kan in sema ka ei ban si athu te PNS tholaya university lama kan pem thlak thu te keini chau mi zo kan ni laya kan nu in vai vel ngun siate kumni kan om nuwa marana thar farm chol huna kan om tak dan te nawa pai wanga om chum zoma thailo wanga kan chua san lai te chuta kan mahun zong zong her dang lam boi tu airtel ka tholai le mi treat ka bui pui lai te heta tanga kan nu panuna niu lo om chau dan te le zuin kan nu ti bui chau dan te hi soi tur va tam te reng em hun rem chang hak le mayang o zu le sex khatia airtel company ka zoma tang khan taksa te alo ha dam dawin
lo po lo tam ve ta deuh nen kan nu pa po kan hlim ve to viawin in chung khur bung ruwa po kan nei tha ve ta phian mai hun lo kal zela ka thona lama chuan zu ka in sa tel tela kan nu rai puar treu to po chu ngai sak lei theilowin a chang le office lama ka ri sana in ho zeu zeu na chuan chung kwa rowa ron rel tan ta zeu zewa ti chuan nauta pian hun ma thlani vel ala omang tia chuan bia te lama chuan naw nei tur chuan kan ho chho tir ta a chho atang hian zu le sa mei chian en kan tal tak tak mai chu ka ngai tu le le po hian rap thlak ka in ti zu le mei chia tel lo chuan ko om thei to lo ni per mai nikhat ka sum man ral hi soingam po ni lo nu panun chu mangai na nen ani turani kan nu teron ho thlak nu po chuan zu in chu ban san he kin ka in sa tul tul zoka ngol ve ti khop kan man ram deuh lir hi khati lai kha chuan ka ina nikhata thum po ka talo kan chung ko tin mun hiam zela in chung ero ka ngai tu man lo ma se heti lai po hian nuam sa thei taka om thei ma se mangai na wanga min thlang tu chuan do theile mangai takin min en kola thu tha min hrilin mit tuit la zoi zoi chunga min mangai thuwa soi te kha ka reng thin ma se a hun lai khan chu tiang ka ngai tu thleng phang ngai lo zu chawani zu chaw eng tik lai point ka ruya chu tiang reng renga om chuan ka na po ka chan le ta zu hi chuan eng kim mai hi a thalo zong in min lo van khuaina sa thei tak em ka rui thin rim lai po hian hawin ti vak vak mai la min chang le lowa min lo do zel ta kha mak ka tingoi ngoi hei nge hian hi nu panun hlimna mangai na le do theina tel lo chuan nu pani hian om zia nei lo ti hi ka ban mu chuak chiang tak em mangai na le do theina chuan nun na hial lanin an heta ole ngai thatu du tak nu pani hi a har lo chung ko dine ro hi chu a har sin zu mun samhuna engma ngai tu lawa ka om lai le zu zuar lu khunga zu hial na sataka zuar to tu kan nu hial phat san khopa zu in taksa ne to nu a khachuan be sei hi awasang lo thin tak em athu ti ama ding het eng po to kila ka phat san lawang che ti tu ngei khan athu chawa soilowin uire den lum tlak hial kan ni lai po mangai na dik tak ne na min kuang kuwa min ngai dam thei tu hi khovel mei chi a hian ama ang hi an om le the ngem ka ti thin zungei tura ka beila ya min phat san hau lawa kabula om reng thin chun le zan fa te po ngai sak man lo khopa keimin buai pui te kha nu ani na a hlen chiang ka pati em beidong lawa a be tang tang na chu ara muwa a hlim mel mol kha ka mit tha hian a cham reng mai ka han dam chho ve a christian chung ko din ang otia ko rana kanin sui lai le akum le loka a death certificate law le nga langai te kha awa hril hai thlakin awa hre om du em katana hun zong zong a pe a min en kol dam thaka atopa ama mi fel zok chu lak bawin om le si khovel thil taka ngai tu chuan ril ruana in hriat thiam hi a har vong vong thin ma se arin pathian kha pathian nung nge ni ti ka mu chiang in a hniak nung zui mai lo hi chu engma ti thei ka nei to lo ole ngai thatu du tak i chung kwa kha a hlimem zu le rui lo mi pat me chiat na wangin i hlimem hei hi ka cha du che zumun hlimna hian chung kwa hlimna thlen lova nu pa angat phei chuan a thlen lo le zuala sin ani le inu pui pasal kha engwanga nei ngei ni i tur chelem nu panun hi khumlai zola chawani lo sin mangai na le do theina tel lo chuan nu panun a hlimin atlo ngai lo inu pui i pasal tan khan voi khat che i tlom ngamem i du zong le i hlimna i zon hian in nu pa in fa te a hlimna thlen chewem kei he thu siak tu ngei po hi pathian rin chana ka ding chuak le theini phot chuan engwangin ngei theilo bik te lulang chu wang chuan he sual hi dawa bo peta chung ko din ngam tur khopa huai sena nei turin ka soma cheu ole tun tum matan chuan rin fela khol ring thu siak kan ngai thla ho thei chu khati zong kha lo ni le ta hun danga thungai nom tak tak nen kan lo le don nia like le subscribe kho in zawain hun man nuam vek ule